Hlim tak leh ralmuang takin kan 2026 kan hmang chho dawn emaw tih laiin hei thil zia lo tak mai a lo awm leh hlauh mai a, mawza sei bun kan tih ho bawk chetna kha a ni, a zia lo khawp mai. Ah miten Mizo mipa te fel zia te state pawn atangin min rawn hrilh a, chungte chu kan buaipui a kan hlimpui em em laiin hei kan Zoram ti ral muang lo tu te, Mizo mipa te min ti hming chhe thin tu te an rawn post leh ta chuai chuai mai a, a zia lo khawp mai. Chutianga kan hming chhiat i hlauh te chu nga ti ngei post i rawn ti mai thei. Amaherawh chu heng a che thin ho hi mipui te hian kan support lo a ni, kan duh lo a ni, a thing kan ti a ni tih hi an hriat theih nan heng ho hetiang ti ching ho an inkil tawih theih nan tarlan hi a tha ka ti. Amaherawh chu video te post theih a ni lo ang a, YouTube lamah chuan thil sensitive te a nih avangin ah YouTube lamin an rawn block pawp pawp zel a. Engpawh ni sela post hi kan chhiar chhuak phawt ang e. Nizan lama kan nau a u inmuana veng atangin Thuampui lama thil lei tura a tir chu heng rual khat hian lungphun waiting shed atanga umin lei tla hniamah nang chingin eng khawsei set set loh eng khawsei set set lo khan a scooty chuang lai Din pawh din fel ding fel fum fe hman lo chu an lo khawih rawn buan buan mai a ni awm a. A va han zia lo em, nunna em zawng kan chan lo va, kan silawng ve hle mai, han pawmzam mai chi zawng a ni lo. Heng zozai hian mi pakhat sa chhe zet mai hi an lo khawih rawn mai a, FIR theh lo a ni tawh a, hremna an hmu ve an hmuh ve ngei ka beisei. Hetah hian a rawn ziah zawm a, a ha hmai pali an hnek bal sak hnuah leia tla te chu amah khi an chhar khawm tir a, an che tel ngawih ngawih. Kan nau hian anni ho hi a hre lo va, anni hian anni nen hian buaina a la nei ngai lo bawk. A video hi hei ka rawn post a, hetah hian a en thei a, en duh tan kha chuan a tul chuan Instagram ah te pawh ka post ang a, ahh a audio hi ngaithla hrim hrim teh ang an tawng hi a hriat khawp mai a. A thusawi kha in lo hreng a, zema bawkah min lo zawng dawn e ka hmel i chhinchhiah rawh tiin a hmai zangthal vahin a zuk kuai a, leia tlu tawh ah thisen a ka atanga chhuak tawh tih a hre chung pawn video lang tawi a, a pet thuai a a thu hle hle lai kha leia tlu sawp tawh lai kha mi pakhat leia kawngpuia thu chu mi khati zat mai mi paruk pasarih vel laiin an hual a. Hei ka sawi fo tawh thin kha tunlai problem ber chu tunlai buai thlak em em mai chu mawza sei gang ho ka tih thin mawza sei bun ho ka tih thin hi a ni. A buai thla khawp mai a, mi ah pawisa kan nei vak lo ti tawp mai ang, ih chin lem an nei lo a ni, an huat zawng a awm zeuh tawh chu insual rawn thing ti em em rual ho tho an ni an mahni ho hi, insual rawn chungchang va sawipui ula thing lutuk an ti luai luai tho ang, amaherawhchu eng emaw an tawh chuan an thinrim nan thunun thei lo a, mi sual rawn pawn hreh lem lo a, tawngkam an thlah dah em em bawk a, an tawngkam a ngei tawngkam zawng zawng nen ah ka sawi dah duh dan ber chuan khu American midum ho tawngkam thlah dah lutuk sual lutuk ho tawng ang khuan an tawng tawh thin a, tin bike intlan pelh danah an an tum aia hlauhawm ami an rawn tlan pelh ringawt pawn. an um zui mai thin. Pawr takin kut thlak inring ranin an che tawh mai thin a ni. Aw ho in a ho in an inzui tlangpui leh nghal a. Heng ho dress code hi thil har a ni lo, chhinchhiah har a ni lo, kan chhinchhiah atan hrim hrim kekawr kekawr tlang arh an ha a, mawza an bun a, mawza var an bun duh chawk a, tichuan chapal an bun thin. Chapal ah pawh Adidas tih vel emaw ni a rang ang chi kha an bun thin a, tin kawr lian lampang an ha tunlai khawvuah chuan kawr lum hoodie lian lampang an ha tlangpui a ni. Khaw rawn lum chho a an dress code an thlak leh dawn a, kekawr bul an hang a, kawr lian t-shirt lian pui pui an hang a, hnunga thil ziak rang bei buai ho te an ha leng a, tichuan an Mawza sei khan bun thin a ni aw. A khang zawng zawng khan sual ni loin amaherawh chu heng ho a rual a awm kan hmu anih chuan kan fimkhur a ngai zual. Tunlai a bik takin zan lamah chu fimkhur nan hman a ngai alert atan hman a tha khawp mai. Engpawh ni se hei FIR thehlu ni tawh tih a ni a, engtiang chiin nge heng ho hi hrem thei an ni tih hi kan sawi anga mi va tihbuai leh khatiang thil kha chu lo dah tha ta phawt ila, he kut an thlak dan avanga hrem an nih theih dan hi tuna an Kut thlak dan pakhatna chiang taka lang chu a ha pali an hnek bal sak tih a ni a. Mi in a duh a duh thu ngei a mi a va tih nat ngawk. BNS 160 naah hian grievous hurt ah kan la lut thei ang a he thil hi. A chhan chu grievous hurt a nih theihna chhan hrang hrang a definition ho ah hian heng te hi a tel a, mi kut kan va thlak ngawt a, a pawi theih zia hriat nan kan chhiar tel hrim hrim ang e. Emasculation, hei hi mipatna hemi enge kap bawr vela lo va in tih nat sak hrep ang kha khang te ah khawih pawisak a nih chu. Permanent loss of sight beng emaw mit emaw ah tih intih chhiat sak te ruh chuk tuah intih chhiat sak te aw intih tliah sak te pawh a ni ang chu. Ah mihring chakna hnathawk thei tawh lo siamna a ni ang chu ah permanent impairment of powers of any member or joint ah ruh chuk tuah te tih chhiat emaw khang hmanga ah mi Kumkhaw hnathawk thei tawh lo, kumkhaw chawr lohna thlen ang chi te a ni. Tichuan, hmel leh hmai bawr vel intih chhiat sak permanent a intih chhiat sak te. Tin, he case a mi tun a mi lo lanna chiah chu ruh tih pelh sawl emaw, ruh tih tliah emaw, ha tih bal sak emaw. Khang te kha hurt ah pawh kut inthlakna pawh duh reng vanga kut inthlakna pawh grievous hurt a an rin luh ho zinga mi a ni. Tichuan tun In khawih rawnna case chu a ha an khawih an kut thlakna avangin case pakhatah chuan BNS 116 hmangin grievous hurt hmanga hrem theih an ni dawn tihna a ni. Case zia luh tur tihna a ni dawn a nih chu. Mi ha lo hnek bal sak ngawt te, mi kut lo ti tliah sak ngawt mai te a pawizia a la lang chho tel tel dawn a ni. A hremna hi kum sarih thleng lungin tan theih a ni a, tin fine a hrem theih a ni bawk a ni. Non-bailable a ni a, tin cognizable a ni bawk. Police ten warrant court atanga la kher lovin an man nghal thei tihna a nih chu, heng dan bawhchhia ho ang chi te chu. Tin hei bakah hian 150 na hmangin kha an va tihbuai kut an va thlak rawn hrim hrim avang te pawh khan hrem thei nen a, a bak te pawh la awm mai thei a kan hriat loh te pawh la awm ang. Eng pawh ni sela hei tunlaiah mi an in ar pawh an insual tha duh tawh loh an tih laiin kan rawl thar te a bik takin Gen Z ho mi tam fel tam tak an awm a, polite lutuk leh changkang lutuk mi tam tak an awm laiin heng awki hran nei a suak sual pawl mi tihbuai tur zawng ran zan laia hlauhawm tak taka lirthei khalh ching te, chak tak taka tlan ching te, midang hmai zahna reng reng nei lo te, ai upa te pawh zahna lem nei lo te heng ho hi an lo awm nual mai a, hei hi khawvel ti hrehawm tu te an ni, kan Mizoram kan Zoram nuam hrehawm a siam tu te an ni, tin Mizorama mipa te kan hming thatna leh Mizoram kan hming that mekna rawn ti hming chhe mek tu te an ni. Hei hi a society ang pawn kan dim lo a tha khawp in ka hria. Ahh hei chhungkua in ngaihdam tunah pawh kha Zema bawkah min rawn zawng dawn nia a tia chiang takin an zawn an nih theihna tur pawh sawi police te pawn an man vat in a rinawm a. Tin an hmel te pawh a lang a hriat mai theih te pawh a ni dawn a. Aw society hian hei hi kan Kan dem ngam a ngai. Man an niang a, chhungkua leh khawtlang ngaihdam an indil vut vut ang a, an intan tir leh tih theih tak tak pawh ka ring lo. Thinrim takin tih pawh ni sela kan society ah hian a buaithlak khawp mai. Naupang an ni an la ah lutuk a, an tia nu leh pa ten kohhran upa te zawng zawng nen ngaihdam a indil hut hut tawh zel mai a. Inngaihdam lo hi har deuh a nia, Pathian hmingin i thei lo ang maw an han inti ngang ngang mai chu. Thil a hau tak tawh thin kan tum sak anga chuti kha ti an tia eh a hremna hi kan inpe tak tak lem lo a ni ber Mizoramah chuan chuvang chuanin hei hi a buaithlak em em a hei khawtlangin kan do dal ngam angai khawtlangin a kan en dawng ngam angai eh heng ho hi an chet ngam loh nan hian upa zawk te rual u zawk te hian kan khap daih ngam angai. Enge khap daih dan tha ber chu khawlaia va kal a va hauh kher pawh kha tul lem lo. Social media hian a tan pawl hi awm lo ang u. Heng ho hi sawi chhe bawi bawi ngam ang u. An nep zia hi hrilh hrilh hre ngam ang u. Tin khawtlang ang pawh inzirtirna kan neih hnem a ngai. Heng thil nep zia, a thin zia, changkan loh zia, Zoram ti hmelhem tun nih zia te Veng chhung ti ral muang lo tun nih zia te, tin a tawk tu, a tawk thei tun ni ve ni tih te pawh an hriat tir ve ngai a ni. Heng hi tun hma lam te pawhin a lo thleng tawh thin a, kan pa te rual ho ah te pawh a lo thleng tawh thin a, inchhir fe fe an tam khawp mai. Amaherawh chu hei tunlaia khawvel a changkang tawh a, kan changkang tin kan hming tha kan intih chhoh mek laiin hetiang ti pawl an lo la awm leh fo mai hi chu a zia lo takzet a kha mahnia thla rei lo te kal ta ah intlawh hlum an awm a, awlsam te intih hlum theih mai a ni. Mi tam takin aah insual an han hmu a, insual an han buai nuai nuai a, Kan tleirawl lai pawn a thleng fo lawm heng te chu. Heng te chu tleirawl tha zat lai chuan a ni ve fo lawm. A ni teh meuh mai. Amaherawh chu a chin tawk an hre lo ni tunlai rawl thar te hian. Tunlai tleirawl rawn chhuak chho tir te hian a chin tawk an hre lo. An thinrim na hi an control thaw zo lo a ni. An emotion hi an control hlei thei lo a ni. Chutiang chuan mi tam takin insual buai neuh neuh an awmin insual veng chuan thaza alawm hetiang rual nih te chuan kan ti kan ti a. Amaherawh chu vawi khat inkhawih fuh zeuh a thih mai thei a ni. Nunna hi a hlu lutuk kan tih kha. North Vanlaiphai tlangval chan Mari West tlangvalin vawi khat a tlawh a, a thi a, a nun rawn thlak lutuk kan ti leh sup sup tho a ni. Kha kha nun rawn thlak kan ti nih chuan insawi sak khi rawl tharina a hrin chhuah a ni, a ken a ni kan ti mai mai tur a ni lo reng reng a ni. Insawi saka insual rawn chin hi vawi khat inhnek, vawi khat intlawh pawh thihna tham khawp a nih laiin engatinge heng hi kan lo sawi mawi fo thin tih hi kei chu chiang deuhin Ngaihtuah chiang ila ka ti khawp mai. Tin a tawng theitu vek kan ni. An duh dana lirthei rawn khalh lo zeuh pawh an um a, an au luai luai duh tawh mai a heng ho hian. Mang an thlak deuh mai ka vawikhat ka sawi tawh kha keimahna ka thil tawn ngei hun a kal deuh hlek tawh na heng ho ah heng ho maksak zia chu a tih kha kan Unau nu ngei ngei, haw turin ka tia, eng emaw vanga lungawi lo a nia, haw rainu ten an ngaihtuah tawng che tiin a haw tha duh lo ka hrawk a. Chumi ka hrawk ringawt pawh chu min rawn hual tuau tuau mai a ni, panga paruk vel khan. Tichuan a thil nihna ka sawi a, kei kan unau nu nia, kan haw ngai tawh e tih pawhin Mi tihbuai ṭal khan tum a, mi kutthlak ṭal mai khan tum a ni. Mi khawih theihna tur phet chhuan lam khan zawng tlat tawh mai a ni. Khatiang vel khan ni tunlai rawl thar ho hi a mak lutuk a ni an awm dan hi. Mi sual rawn tur leh a pahuau an awm tawh chuan han sual rawn leh eng emaw Ti taka han tih chakna rau hian a man a tih thei a. Tin, insual hi duh loh hrim hrim tur a chak zawk kan ni dawn a ni pawn tunlai HIV a tam lutuk, HIV mi kan va hnek kut kan va thlak a, thisen kan chhuah ringawt pawh khan HIV kai thei kan ni, HIV dawng ve nghal thei kan ni. Chung zawng zawng te tin a a khawih pawi theih thil kut inthlak vawi khata mi an thih mai theihna a ni. Khatianga min rawn hual tuau tuau tu kha ka sawi fo thin a. Silai pawh hi silai leh invenna hi ken tur an ti an tia ken ngawt pawh hi a fuh lo ang eh tuna mi pawh hei hei video in lo la cover lo ta se la tin kha ka thil tawn ah ka thil tawn ah ngei ngei pawh khan kut min thlak ta tak tak ang se la hmanrua pistol emaw chemte emaw paiin chumi hmang chuan lo bei let ta ila Social media min sawi duh dan turah chuan nep lutuk insualna hmanraw thawh ching chu chu min sawi dan tur a ni. Kha bawngkawnah pawh video nena chiang taka lang a awm a, bike chak tak taka tlan ah pawr tak tak ti mai teh ang aw a hmutute ngei ngei sawi dan pawhin chak tak taka tlan te fimkhur lo taka tlan te pawh aniang chungte nena eng emaw vanga an inbak kaihna lamah ralthuam an thawh ta a ni a. Tin, tehkhin thuah he tlangval ngei ngei pawh hian an sawi sak rawn hian silai emaw chemte emaw pai sela a hmanrua khatiang khatiang situation tawhah chuan a hman loh a rinawm lo a ni. Chu chu lo hmang ta se engtin nge social media kan sawi ang, mi kaptu, mi kap hlumtu that ve nghal rawh u, aw mi nep lutuk a nih kha tiin kan sawi leh tho tho ang. Chuvang chuan silai pai a ngai lo, chemte pai a ngai lo, chemte pai ngai lo tur khawp leh Silai pai ngai lo tur khawpa kan society kan tih free a ngai a ni. Inzilh thei vek kan ni. Society ah kan inhlawm tha lutuk kuai mai ang zawng pawhin, a kohhrawn ang zawng pawhin kan la inphuar khawm tha lutuk tlat a ni. Tin, inzawn chhuah pawh har lo tak a ni. Heng ho chet velna hi kan tih tawp a ngai. A pawimawh ber, a effective ber chu kan hmuhsit ngam a ngai. Heng Mawzasei gang ho che thin te, zanlai lirthei chak u chhuak a tlan thin te, tlan vak vak thin te, midang pawisak nei lem lo a tlan thin te, bengchheng siam vak vak thin te. Saw sound saw tun hnaia World Bank Road a thil thleng a ni. World Bank Road a thil thleng thin a ni. A chheh vela mite ho ina an rawn sawi a ni. An rawn post a ni. Chung chu thil thlen dan a ni. Heng midangte pawisak nei lem lo a khawsa thin ho te. Thihna a thlen tawh te maw, mi an sawi sak hlum tawh te, mi an lo tih hlum tawh te, accident a an thih tawh hnu te, heng ho chu a a tlai lutuk tawh a ni. Heng ho thlen hma hian inkhap daih thei a ni. Aw, mi an bengchheng a an tlan a, an han sawi sel a, eng in sawi sel peih lutuk, in phun peih lutuk. Chuti khati mite nun nuam deuhin dah ve mai ta cheu, free deuhin dah ve mai ta cheu intia an han thi ta cheng a, an han accident ta cheng a. In lainat siak loh tur chu ka ti miah lo. Amaherawh chu a chhan kha kan sawi chhuah ve ngam a ngai a ni heng hunah te pawh hian. A awm ve reng e kan tih ngam te pawh hi a tha ve tawh a ni. Kan la insawi mawipui leh ta cheu zel mai a heng hunah pawh hian a buaithlak khawp mai. Midangte nunna an la lo a, mahni an hlat Thi mai zawk hi chu hetiang lirthei bik takin fimkhur lo tak tak te hi chu a zia zawk tak a ni. Marawh chu midang an va ti buai tel a, midang nunna mahni an lo thi ta nih pawhin thlan lei a ngai a, lumen a ngai a, khawhar lianpui a ngai a, kan society ah zawng zawng mithi buhfai khawn a ngai hna ti tam lutuk. Chuvang chuan a tul lo a ni heng a awm hi thil tul lo lai let der a ni. Kan harh chhuah te pawh a tulin ka hria heng lo hian hlimna a zawn theih. Tin khatiang kan lo ti duh nih chuan Ramhnuai hla deuhah te pawh tih theih awm e. Lirthei khalh chungchang bikah tin a sual rawn chungchang bik mawlh mai hi pawimawh em em. Heng hi Mizoramah hian thleng tawh lo hram teh se kan rawl thar te a bik takin harh chhuak teh ngu kan khawvel hetiang changkang tuah hian khutiang midum ho khawsak dan tawngkam ngei awm deuh deuh ang chi te heng insawisak ang chi te hi chu la chhawng lo hram teh ngu. Hei tunlaiah inhmunga kan Kan rawl thar ho in an lak nasat zia chu an hmuihmul tlem te an zuah a, an chalsam an nawr tawi a, an bek tlem an zuah a, tukhum lam an ti buk deuh chhap a, hetiang vel khan a nia, an culture an la nasa tin lu hren zawng zawng nen heng ho vang te pawhin a hrin chhuah a ni thei mai ang em aw tih te rilru a lo lang a, an culture T V ah te kan hmu nasa a, intih buai chungchangah te aw kekawr kap vawn chunga intipa deuh a tawng kher te pawh kha video te pawh kha kan inhmuh ka ring, chuvang chuanin. Kan fate kan enkawl danah nu leh pa te pawn kan an chezia te kan en uluk deuh kan en chik deuh chu a tha viau a ni. Engpawh ni se a pawimawh berah chuan heng ho hi hremna an hmuh ang tur hmu sela eh chu chuan a ti ziaawm ber a, amaherawh chu kan society ah a buaithlak em a kan in ngaidam leh nge nge thin a, chuta pawimawh ta ber chu society in a kan treat dan a pawimawh ber a ni.